Helai hi UPC Mizoram biakin a ni a, tichuan hetah kan kal zel ang a, a kawtah hian Mizoram Mizo pachak hming thang tak mai mual zavata tah reuh an tih kha a awm a, hei tilai hi mual zavata tah reuh a lo awm a. Hei hi ka hriat angin historian te in an ziah danah phei chuanin a ip te pui awnga tla ni e an tia a lian viau mai a, a len zawng te khan an bel chiang dawn a ni hei mual zava te tah reuh kawr tui chhun tan han hmuh ang hian hei. He tah reuh hi Mizo pachak hming thang mual zava an a sahmim ip te pawp a a tih tlak a ni. Ma mual zava ta tah reuh hi Art and Culture Department Government of Mizoram in a humhalh lai a ni a ti a. Hei a len zawng hi kan thir ila a dung hi feet nga leh inchi 11 feet ruk a tling tep a sei zawng hi tichuan a vang zawng hi feet hnih a ni a tichuan hei a rih zawng te pawh a awm a kg 590 lai a rit a ni hei art and culture department in an lo humhalh tha helaiah hian hei park hmun te han thlir ila hei ti hian. Lo hung tha kal mai hi kan historical place hmun pawimawh lutuk mai a lo nia hei kan hmuh ang hian tilai hian hei tah reuh hei mipui vantlang pawina an tlawh theih turin ti hian an lo humhalh tha hle mai a a lawmawm hle a ni tin hei sakawr tui chhunah hian saw tilai pawh sawnin he mual zavata lo khawsak tawhna hmun hma te leh mual zavata tah reuh te a lo awm tawh ang in mual zavata eng nge hall te pawh an nei a ni umm le hei hmuh ang hian kawngpui a kal tlang a hei a bul hi hi U P C north east biakin a ni a tichuan a bul ami chiah hei a phen hnung lama mi hei hi Mizoram U P C biakin a ni a hei Muazavar a ta reuh kutah hian hei hmun nuam takin lo humhalh tha a a lawmawm em em a ni tiang kan mi hming thang mi chak hming thang te sul hnu hmuh tur awm hi. a lawmawm em em a ni chuan nakinah chhuah lamah khuan lung lei kan zuk tlawh leh dawn a. Umm tunah hian hei kawr tui chhun khaw chhungah kan awm mek a hei aw hei biakin a ni a khi hian kan peng a biakin ding lamah a nia tunah hianin Mizorama lunglei an tih bridge lian ber te zinga mi kan tlawh dawn a ni tunah hian hei kan pan mek a bridge kan thleng dawn kan thleng dawn tunah hian kan thleng dawn a ni hei aw. Kha lai sirah khan dah dah kha lai khan eng lo na awm ang umm tah khan dah mai rawh. Umm hei kan thleng ta lunglei chu umm lunglei kan pan dawn a ni hei chhungkua in. Nim lo hei a inzir kan chhiar ang hei lunglei awmzia kan han zir chiang zawr a ni hei lunglei hi pan dawna san zawng hi feet 40 a ni a a sei zawng hi feet 45 zet a ni a a hlai zawng hi feet 15 a ni. A le hei hi hei ni 17 thla sarih sangni sawm khan art and culture lamin an lo chei a hei tar lung kan hmuh ang hian feet 40 zet mai a sang feet 45 a sei a ni a tin feet 15. Feet 15 hlai a ni. Tunah hian hei chhungkua in lunglei kan zuk fang dawn a ni. Umm ka tha rawng le. Hei step te pawh nuam takin an lo siam a, ih approach road approach ih hei kawng nuam tak mai an lo siam a ni. Heti te uite a awm uite bawm te hi lo awm. Lo awm ker mai umm hei tihian bathlar ah mi bathlar ah sangi te bathlar a ni mai ang chu kan chhuk thla a lungleng a zuk fang e ah khu khu lai khu ih a ni a. Kawrah a inkham kai ruah mai a. Tunah chuan hei panna pawh a nuam a tun hma khan hei ih tuna ka hma mite ho pian hmain ka kal tawh a kum 20 leh tih chuang fe hi ka kal leh tawh lo a hei tunah chuan kawng te an lo siam nuam tawh em em mai a aw hei tunah chuan hei ah vantlang ten hlawh theih turin an lo siam tawh a ih a hmun hi zuk then thlak chuan nuam ve deuh mai a ni a hei ih amaherawh chu duh ai chuan ih a step vel lai a fai tur lai erawh hi chu fai lo deuh hlek a amaherawh chu ih a nawmna a ti bo chuang lo va hei kan hmuh ang hian hei lui kawr a awm a hei khi chat ruah mai lai hian hei lung lian lung lei kha a lo awm ve hluah a sang khawp mai a umm ih a san zawng hi khutah hmun atang chuanin feet 40 ih panga a intiin ka hria khitah khan kan chhiar ang khan feet 40 a sei a ni a a hlai zawng hi a hlai zawng hi feet 15 a ni a ih hei kan hmuh ang hian ih bridge a ni a a lang chian theih dan tur hi aw. Hei karah hian lui kawr a awm ruah mai a. Hei a lian em em mai a ni. A thuk zawng hi hei a kawrawng ve a a nge a hei ka tlak te an lo hlau a a kei chu car a a chhungah hian uai thlak te ka lo tum deuh hlek a a hlauhawm lo a ni helai hi ih bawia te Ruat ruat te hi ka fate ho hian ih engmah an hre lova history nei ania he lung hi ah ih hmanah ih hei Bawia te ho pian hma hian tilai mau hi awm thla chhum mai a chutah chuanin kan pan hian kan zuk leng dun tawh a ni tilai hian ih Tichuan hun a lo kal zel a chu tunah chuan hei ih a hmun pawh a lo nuam tawh a mau khan a bawh chhum mai a ih tihian amaherawh chu kan kal tho a kan zuk ih hmangaih biah thu te pawh kan sawi dun te pawh a ni mahna kan hun ban dan kha ka chiang tawh lo va tichuan hei lunglian thlak viau mai kan nupa tan chuan kan history ve a ni helai hmun hi ih. Kum 20 hnu lamah kan zuk fang dun leh chauh kha a ni ta hei. Lunglei helai hi tlem chuan han enkawl fai tha sela a lunglei a bridge a nihna pawh hi a lang chiang lutuk lo deuh a. Amaherawh chu hei kan hrethiam ang a, hei feet 15 a hlai tih a ni a, tichuan feet 40 Sawi 40 maw ih a sei zawng kha tichuan a san zawng khu khu han thlir ila khu tilai khu han thlir ila feet 45 zet a sang a ni tiin ih kan hmu a ni a a hei a nghet khawp mai hei tlak dan te pawh an siam a ih lunglei vawiinah hian kan fang a ni sakawr tui chhun daia khawchhung pawh tih theih tawh ang chu awmna hmun hi awle ih khati zawng kha vawiina. Helai lunglei kan fanna kan tih lan theih te chu ni sela hei lui kawr a awm a, hei lungpui a hnuai atang khuan han luh chhuah a, han kal chhuah vek kha nu ber in rem ti chiah lo va, chuvang chuanin kan duh tawk mai a ni. Aw kan umm hei a chhung te khu ih a kawr rawng thla vek a lei a nih zia lang chiang a ti khan umm lunglei tih chuan hei thingkung te hi a mawi khawp mai a ah kawi hrui ni awm deuh deuh te pawh hi a awm a khu ah hrui ri thet kan hriat thin em hrui ri tiah te pawh an tiah hrui pawh hei hrui pui ah a lian tha khawp mai a ah kan kal tai deuh hlek tawh tlemin ih duh angin a eng lo deuh a ni chhun lam a ni tawh lo a umm ale aw tikhian hei kan haw chho leh dawn ta a ni lunglei kan tih kha a ni a umm tunah chuan kan thlir ang hei helai hi bridge a ni a hei a kalna saw ti lai thleng saw a ni e. Hei hi lunglei an tih chu a ni a tichuan ih Aizawl ah ni lo kan lar deuh kan hria a ah lunglei a awm a khitah pawh khian hetiang ang hi a awm a chumi chu a hming an chawi lunglei tih pawh a ni a lunglei khawpui kan hria a ka la kal chiah ka la han tlawh chiah lo a lei taka khi aw hei i hmuh angin bawiah kha lam atang khan chiang deuh em han thlir leh se la hmm han focus duai rawh a rei duh leh ti sei la hmm aw tikhan lang chiang thei a tlat palh ang aw hmm khu kawt tlang rum mai a sang em em mai a ni.